Competition, My Adventure Diary, Ziaktu, Mysterious Women. Gina, vuin na interview ni don ka o. Di in yanggo na ko umek na agent Mr. Johnny chuan min shila. Makaw lam khem ni di in kalaw chang thwaya. O ni e ati chuan karil ru chu a inswal bai hle a. Makaw lam ngi ka kalang China o ti in ka in ngai to a. Kalakal ngai lo na ramani ve a. Makaw lam chu sarkar shat puina in blue card mangin hnan thoka. Zalen takin off day an neya. An in khom theya. Kachak ve thau buksi. China ero lo thajok ma se permit neya kal tur kan ni si lo. Intiklai po a mantok theiren kan ni buka. Ama ero chu China a kalin katluang ve hlawani chuan Shanghai te Beijing te le mun nuam tak tak fan tura tam ve si. Hui ham Macau le China chu 50-50 ka kalchak da na inza thwa ke. Macau lam interview chu ka ma chon ta thawa rin lo dewin kalatling zui. Ka flight ticket tur te an bai pui ngal tur thu Mr. Johnny te no pa chuan an suya. So moni tur po an kol sa thu te min shila. Ma se ka chante pahni Gracie le Lydia ile ejena omve midang hau chuan China lam kalan tum vek boksi. Ka chak ve boksi chuan Sar Macau lam chu kan sel le mai la apoyang im ti in ka zot ta topa. Sar Johnny chuan min en wangin engwangin mo Macau chu kala zalen takin hnai thok theido na lum ma se I thu anya China I kal tu zok po in katan chuan baina omlo ka hlok ting tin ani mai ati hem maya o ani chuan China chu katum khet mayang first batch min kal tir theidon chuan ti in ka shil li a ani chuan ole ti in min changa ke hi Gina ti in min kau takna in ka ming chu la sang zwali sha sel ani a kumsom ni pathum mi ni in Mizoram a piang le Selian Mizo me chi apo zezoi chi le chan kom tam lo tak ani chunu chu awangau e ti tur ni si lovin ka hanglem lawa fit nga le inches li asang kani sam toy ka ngai na lawa nal chu ka ti ma se ka puta tan chuan a sei thei ang ber hi ka du a mor chhia ka pai tira ka tan bak lo chu ka tan toy ngai lo le ka thiam thei lu tu ka ni lawa Helen Lori skula kumsom chung kalin class 10 ka fiel hlo pe ka repeat nge ma se ka repeat kum chuan chung ko har san na wangin le zirna lama ka tuilo em wang chuan kanu chuan tun chum chu in exam le la I pass ringem minti a ke chuan a nu in exam lo mayang lo pass ti reng po ni la zir le zil chu karil ru ha mai ka thiam thei lua ti po ani book si lo ngai to la class 1 na changa tun thlengin exam a piangin kadam lo ji a ka pass tok chau zelania achang le teacher ten min khonga ya min bel pass chupa English subject hi chu nuam ka ti in ke ma to ka thiam ve a ramdang po kalila ka in ring to kang mathematics po bawlo na tur tok te chu ka thiam ve thawalom ti in ka changa ti chuan kanu chuan exam lo chu min phal sakin Myanmar ram chunga Chin state khampat bulchia kanan khwa a kanu no dei ka hne na min shwaya Myanmar ka voi khatkal na ani nen anen te chu thin ka ti in aizol ka ngai em ringot mai ani fa u berle me chom chun ka ni a kanau te hi mi pa hler pathum an ni a anla naw pangin anla rin tlak se lo nen upa ber ka ni angin ramdanga kala mate anga na thok tura kaltum ka ni a kanu chuan remcha nga la in Myanmara kan chung te hau chu min tlo kwal puya in hmelsha tirna te kan nei ve zel buk ni kha chu kanu pati a kapu hian Gina boite ta hana iwaleng ang myang ka bazar puyang che imamo tur te kan lei don nya mintia phur takin ka zuya a kol chong engma thiam ve ta lo chu kapu hne na chuan min kal san mya su ti in ka wan tlata a bike Myanmar hau chuan 125 ti an soi chin mel ena chong mel deu ma si han chuana chuan nuam le chak thaviau si hi ani kan kalta a kong laka chuan khotam tak kan tlan pela kho enge mozat kan tlan pel nu chuan lei toite te a chhuat chu thingtlon zai rem lova an do noi ang hi ani a kapu chuan katluk pui palang che film khur dewin wa zo phela lei to pa son min lo wangak ru min ti a kakala kalo nga ka alo zo chhuak maya min phur le a hetiang le hi somvel zo tura oma kan paltlang zo nu rei tok fang kan tlan le nu chuan ta han bazar chu kan thlenga ka du le mamo te chu min lei sak zelin e tur tuin hai tak tak min lei sak buka khwa atlai ma in hole watang ati a kan hole ta ho konga chuan angai te in le kan thlena piangin ka chuka kalo wa zo ma sa zela putare ti lo chuan atlan chak phian zel le ngal le pakhat kan thleng le tia ka chuk le maya le top lam chu ka thleng ka thu che tia kapu chuan min ron tlan pel ta dai maya atlan chak ang reng si ka au velum loma a she thei to lo aliam ta dai mai ka hlau si ka thin jum buk si kol chong chete ma ka thiam si lo ka kal ngai lo na hmun ani buk si kamang ang lu tuk ringot
phone ala top up ka lo nei box si lo ka chap ringota kan lo tlan pel to mi pa pahni in phur te chu ka zona an ron dinga kol tung chuan min lo bia a ka she thiam si lo ka hlau ru thau box si ma se ko tan chuan she thiam anyang pakhat chuan kul zai zir hian lo ro ati a an tlan ta fo a kapu kha an va don ni in ka sha muang changin ke in ka malam panin ka kal ve zela darkar chan ve ka kalang tia chuan ka malam atang kapu nge mai chu khevur vur le in thiam lo mel pudeu hian ron tlan le ta keila thinjim na le hlawna in cho pul nen kabula aron ding chu ka lo chap hom homa iwa ave tinge min tlan san da ya ka hlawasin ti in ka chap bor bora anu chuan nui zat lama akalta a ka cha nui le chiama ti chuan kanin phur hota ani kadam chung zonga ka thengil le to lo tur thil ka tunga ni ti in ka nu chu ka shela an nuya za ve thausi kapu chu an haulai le renga khata chin chu kapu ka zui chuak le to ngai lo huntekal vezelin yangun agency lam chuan kan fake passport tur te min boi pui saka Myanmar mi ni lo na na chu mi ni na ho in passport lem le Myanmar ID lem min siam saka China kal tur chuan kanin ba sai ta sap sapa atir chuan kan phur tlang khop mai ingma kal swal thei tur om hian ka shilo shim shim ramdang ka mutur le mun sang sang mun moi tak tak ka mutura ngayin kalim ema chante ne na jin ve wana chance ni in ka shia a kalim ve top mai ani ti chuan yangun agency chu chwa sanin kan tumram lampan chuan kan kalchan ta a yangun atang chuan muse anti China le Myanmar in ri na mun kan thlenga anuam ka ti in thla te kalakwal ve a ti chuan min thla tur lo kal ve kan agent pa chuan so moni tur chuan yan zali emergency kan man tur yan za thum chau min pe a zana aru karam ri kan turin midang ko ta min hlan chungta sarjoni ti agency atang hian first batch ha me cha pathum kan kala ke Gracie le Lydia te somi te kan ni a kan in foi thar sau sawa enge kan to anga ral le lama chuan engin nge min lo mak ti reng kan shelo in a par ma sa in ko thim chu kan ngak ta a zandaria de lorik chuan ramri aru ka min kan pui tu tur te chuan tong beng cheng lo tur le an ma ni ngal chang pa ra na kal turin min shil hloma kan kal ta tham thama reipo kan kal ma chuan tlang ni om tak hi kan lon le phota chuta chuan khowar hun khak turin min ti kan hoi kwal vel chuan keima ni chau chu kan ni lo mi tam ta kan lo oma en thuak chuan mi som thum chuang chu an ni ang ngoi reng hian an lo thu thapa chutia ram hnoya khowar hun han nga to mai chu ka hu phur hle mai ka du thlan na akal ka ni sia ka in chi ro veng veng jing lamdar nga alori chawa kan ri la jam chana e tur kan ni haute in kan in hno para reilawa chuan kar parukhi aron thlenga achunga chuang te churon chukin kan la ge scan an ron check fila dan phallo thil kan keng te lemti an enani deu ber mai chutia an check zo chuan motora chuan min chuan tira ka in chir non le on kar pakhat chunga chuan mi somni panga te meu min han hno te renga ni kha ka tuaran van puya chim hi ani top ma se achuang ro rowa kala van nei zo driver nung chi a me che pakhatin min poma driver seat ngen chan chu kwa bitin kan tlan chuak ta a kan tlan zela hoi ham a chenan zuina chuak chuang la kan tam si savom bo ma chuang hola chu a chenan luak polithina an luak midang an lo luak le a chenin zun ka che don an lo ti driver la chu Chinese pa ani si Chinese tungtlim thiam ve pakhatin chol lukarut la in driver chuan thinrimin engi a soiti po sha selovina ang cham zela darkar tam kan tlanta ka ke te chu amungot ngota shiom takani khwa thim the the tia chuan aram hnoi lama bu ka tlan lut le ta a thui fia tlanta mo ti a ading ve ta chawa pakhate ti a chuk turin min ti a ma se tuma kar chunga chuang rei thei kanom lo kan chuk khuka arim lai la ya kan mo zoi ngai hlom a chena pya dewa kalin zunraman thiara darkar chan ve er or kan ha dam hnu chuan angai te bukin kan thulut le a ka taksa sil le na er ur wang chuan ka kwa te hi asik theidon hialin ka sha engtia re nge chu tianga kan lo om chungai don awa han shom te ring em shem hun pate hi ani ringot hetiang em a shom hi kala tung ngai lo cha vak te acha kom jok chen khat shom te falu tuk te chuan driver ne na kapu kong la ya hian min drop la min kal san mai ru ti te in an shela ma si ani la chuan mi zo tongi mo English thiam hek lo ha thlak bet takani ringot zandar som pani le achan ve lo rik me chuan farm pakhati kan thlinga chuta chuan kan la gas ten min chuk tira a hmuna lo om sa te chuan chu e tur te min lo pe zungin beng cheng thei kan ni lo thu te min shila farma chuan ni chung kan oma kan thlina changa lo om sa ho chu an thia chuak pheu thung kanom na farm chu chaina ram chunga ni ti chu kan shat vi om chuna ni a khoi khwang ye ti tangyal po kan shelo ka phone ka met enga
kan chung ku thalak te chu enin kalunga liang ngal em ringot ke ni chan ho po chu kan kal chu alo hun ve le a tun tum chu to lu tukin kan chuang ta lo chan ti ho la chuan min vok te phur to lo chuan a thavek ti in an soi sap sapa kan chhuat chuan zana ni a darkar thum vel kan tlan ti a hotel pakhata hian kan thlenga ma se hotel changkang tak zonga ni haulo room tina chuan mattress pali vel le dokan pakhat deuh tlong hi a oma bedroom chu floor khata panga te in a oma kan han thleng chho chu nuam kan ti in kan tumram thleng ta angre ka kan in ngai buk chuta chuan free wifi alo om te miala China sim card la nei hek lo le kan mang ta lui luya ma se ne chu muang tak he ani rengot chuta ka location ka check chuan queen ming kan lo thleng hi alo ni a kan kal tumna guangzhou nen chuan le in hlat tak ani hotela min da tu te chuan thom dim tu le kan China agent te min lo biak po hun ngai chang turin min shila min kal san le maya room danga om ve ho ka ve en kwal chuan a meya pa in an lo tam na ngyang mai mizo lo po kolte siante mi te sang kanin pol nok mai ma se ke ni chu kan ru ma mi pa nom ve lo hlawa alom jing kho alo war chuan kan jinga au pa ber u gracie chuan ati dan ngai te in fiam thua thoa kan nui ho le dar chin breakfast an ron da a kan ei fel nu lok chuan bedroom ma kalin ka va in sil hara room ma kalet le nu chuan u gracie lam lai chu wang tak hian ka valam pui vela phone khoi pa in a thenin video tin an lo cover a rei pu alani lo pon lama tang chuan me che pakhat hian sipayan lo kalania silai ti an lo keng ti in a ron awa lo ngai na po kan shelo kan phi chung hi ani mai phone la chhuakin uicha ta kalut wata sarjoni chu message wathonin sipayan lo kal kanom na ang tinge kan ti don ti hi ka wathon mol to pa abak soi tur po ka shelo WhatsApp a lut le in kanu ngai thak tur voice note ka thon boka min biak theilo pu a lo mang ang lo turin le min lo tong tai pui turin lo thong angalan ka du lo ma se lo thong ro tak kani rei pu arial lawang ti a kan rum pong ka chu an ron kek tot ta kan hon chuan sipai uniform hale silai keng pathum an lo lut kan mai zona silai mora min tin jang chung chuan Chinese chung hian eng emo soin a hoi kwala tu man kan she thiam si lo kan hlau ve si chu kan ding ngoi reng top a hnu dewa pon lama tang chuan me che pakhat hian in luggage te nen in hnoi to zo lampan vekru an su yang khan omula in na don lawanya tuma in agency ming soi chhuak lo ula China visit tur mai maya kalin ni thuin soi don nya ti in aron aw lo lawa ti chuan kan luggage te chu kan siam fel sok soka to zo lampan chuan kan chuk ta diala uli dei chuan engtinge kan ti ang jela te kan tang lo ni lo mo ke ni hi ti in hlau thong tak chung hian a hoya keila experience engma la nei big si lo kan hoi kwal ve nak chuan mi za borvel tu ro mang hi an lo om thup ti ka va mu chop chela kanom na floor ni lo floor danga pu an lo om khat ve vek ti ka she chia enge thling zelang le ti in kanin zo tu sap ti chuan an si pai commander ni om tak hian ama a tong ron let tu nu kha akawa min in tlar tirin an lo kalna si pai chaka chuan min ron tir ta dia ta mi pa le me cha te chu an da shanga min phur let le ta vung mai chaka din nu chuan chuk turin zai zir hian min shila kan chung nu aka han hoi kwal chuan sipai training na mun ni om takalang basketball ground le thir hling neina hwal vel mun hi ka mu a gate lian thatok tak le sipai tam tak nin apia dewa chuan an mi man sa tang mek ti ho chuan min lo en thapa kol fen ti an feng hloma permit nei lova China alu tan lo man le si hawan ni ve anyang ti in an soi sap hloma ti chuan ground na chuan mi pa le mei cha chu min din shantirin kan lage san check chana Chinese chung thiamnu khan in poisa nei chun ang te kha thukru dai ro ke korte kara emo in pets kara da ula in passport te kha thukru bo vekru ti in alo aw lo lawa a soilai chuan sipai commander pakhat chuan Chinese chung hian ali alin tur ni om tak thu lo shil ve mol buk kan chung le tu nu chuan hlau thong su ka shilang chi u hian ti ula tan bo kan tang re kherin ka ring lo he Chinese pa thu soi zong po hi ka let vek pe lo China ram re dan lo angin kan luta report an dunga min run man mai ani hi kan va nei chuan thakhat vel ba kan tang lawang ti in a soya ti chuan kan luggage ti an check zo chuan kan phone chu paper bag a min da tirin paper bag a chuan kan hming theu min ja tira kan luggage ti chu pindan pakhata an kal hnan ta maka meichia kan tam zo ka wangin room zau tok tak pahni hi meichi hautan min pe a apia room pakhat chu mi pa hautan an da buk kadam chunga avoi khanna atan tan ina katang ve taring chu ania amak ti lo ruala ni lo chu po ramdanga dai li ngal enge kala ton chho ze lang le jingdar ruka kongka anun honga kan mut pha pan te chu min phau chhuat tir hloma kan lage zana room chu hongin in ti faina hun min siam saka
an bedroom kan valu chu hwau hi ani ringot toilet than pa lo ma zong lo maya zopa ek in ti donila ni cha si lo kong khar than pa lo ka soi thiam dan ber chuan aizola bazar lun la ya sangni som chhobor vela wantlang zunin ang hi ani mai konga oma in thiar du po in hliana lo shim kanin ek puya pakhatin tawela min lo zar hlia zelanga yang huiham awa hantaf don tak em engtiari nge kan tan don po sha si lo kan zo fel chuan breakfast tur chu kan chu do na chhina chuan an lo hung fel le diam to a kan han do ta chu san piau tuiril zet mai hi chopstick a engai ta engtia thei nge engtia han ei tur nge asaro puisi kan do na la dispo bola ni boxi a ka da wangwanga sa ka ngam lo na samai boxi ka chem heu lai chuan kan pi a se pai duty pakhat chuan min lo nui ru hi ka va mu a kan lai zui ve ringot peka en thuak chuan kum upatak chu ani hau lawang ti a sha ta alanui sensin le ngal a mel la chu ala nei tha em mai zuya anui la chu amoi shep min man lai khan hlau thon nen tu mel ma kalo en thangam lawa he pa ve thung hi chu amita takpu ka en ngam sak ma se zakru ve tak chu kani chumi tu ka chang chuan do sakna ka dong mol hi ani ber breakfast tur kan do lain ka star pa te reu chuan artu ya keng ti kan mu theya ugresi le uli dei le kan tan pui me chadang ho po inan mu kan soi hau sap kan chung an thiam lo ang bukin an chung kan thiam bang si lova english la sipai chen khat chau chuan an she thiam ve a an chung chuak thiam lu tuk chuang si lo ti chuan ka star pa zone ka thlen ve le chuan ko taron phar chuaka english ophoina lu tuk mai hian hei artui tur ka lo ken sakche ti in midang ho mu lai chuan min pe a kalum si ka zak si chu lom thu po soi lovin ka kal son ringot me chadang min lo mu tu ti hau chu an lo e duala anwam ru ve khop mai chumi chun an hau tulam deuh ti ho lunch eina sing fila ti fel tur chuan me che pathum min ron kau shanga keile zami le uli dei te chu kan kala ta chuan alo ve le reng mai moi deuh hian min lo nui le sen maya en pu ke en thangam to lo thlengsil tur te chu min ron sil puin an off duty lai ani thu ti asoya khoya changa local nge kan ni ti te min zo tin min be siama a ming zo tura ka chan ten min ti chen wang chuan ka zo ta a ming chu nd zo ani thu min shila ka ming min zo let vatin ka meta tak chuan min ena jina ti in min kau chin ka ti chuan anui le suka enge mo anui suk reng le min nui so dewem moni he pa pui reuh hian ti a ka ngai to vung lai chuan amoi hle mai ti in muang fan rai chuan jina ti in aron soi non le a o chu avamoi te lul he nd zo hi katana pathian lo te rem ni angle harte jina swang to na omje nei lo swang to hian I hun kho ra su ani chu chaina ram si pairin omani a nang an ram dan bo chia a an man ve mai ni hi ani te chuan adu aya mel thapu a mu chawang chu ti in ka in shil rumol mola kar khadaliama ni tin ti fel fai tur ko mu kan ni china tuala na thel phya te bol hlo pai te sipai chen khat nupui nei to ti an local phei chuan an jans nei chunga an fa ti min om tir thul ha thlak ve deuh thin ma se midang aya du sakan hlo zela eile ina po ni se bong hunte te kan dunga tang dang te mu lawa min rol ruk la atam endi chu achangin ni ni ka mulawa achangin zana te rei lo te ka mule zuk zela ma se kanin mu hi chuan chan kom takte hian min kom ve thin kan mi patan pui hau chu kan tan tir khan pakhat khan an mu lain secret alo zo peka an commander pakhatin pai tura ashila ashe thiam si lo kha an vonik maya chumi achin chu swale mo ko mo bul nga man om ta lo buka pon lama po hunan mangtlem bi khle kan van nei ka ti na em chu heng se pai hau hian dan lo anga lut ni ma ila me cha te hi min za thiam a tang mai ma ni ila mi an za lo pha lo mi an ngai sak veka kan ma mo kan soin min lam sak zung zel voi khat po kan lungling lutukin endi bula a phone man sakan dila an private bedroom va mang turin min shila ta chuan an che na app WeChat atang chuan kanu message tur ka nu chi a ka chhuale chuan I chap lo mo ti in chiang deuh hian min ena ke chuan lom thu shil pa in midang ho pu an nu le patin an ngai to ngotang ti in ka shila endi a chuan an pu te alo biak tur thu soin akal tangala karthum kan tan na chuan pakhat te ti a an office min kau lutin kan chung te kan phone mang theu chuan min biak dir ta hloma kan lom zia chu hun kal ve zelin endi nen po kanin po so thli a pon lam awa chwa changin ei tur eng ilo min lo hun sak thina ar ke thak tui deuh mai te siwi ti sang le chaina ko wa ti a ming kan phwa chu ka soi thiam dan ber chuan ku wara kor cha thlum ma se thlum han ti a chini thlum ni si lo fresh daga an pek
e swal ve deuh chuan zardaru anga om theina ka ti mai tiang te chu ani a an sweet neu neu le chocolate le thei te sang sang te kala shat ngai lo chenin ka ei thina man hla takani ni kha chu endi chu ni danga ang lo rewa zo na mak pui pui min zo tin kan tan mek na mun kan chwa san huna ka om dan dur le ka ti tum te min zo ta pasal nei ka tu mem ti chenin min zo ke chuan pasal nei chu kalam han mo lo thu le chaina chu ka kal nun le nge tur thu in ka changa ani chuan local le la in dei turin ati mau maya nui hak hak chungin ke chuan ele ti reng mai ka local le ani chuan kanin dei dunya I pian na khwa te min fan puila I chung te pu ka mucha ka lom ti in ka shela endi chuan min en wangwangin thil pakhat thirang turin ka du chia min ti a eng thil nge ti ka zo chuan nakina ka shilang che ati le loisia beng ti vir tok lekin ani min siam ni min hnung chona wanlam en wangwang chung chuan in chhuak chep to asin ti in a soi thut chu loma wangin ka zuang tor tora ani mo ui ka van lom tak ti in ka shian te shil hlan ka nga hlel thu ka soi ve wata ma si ani chuan lungai hmel deuh hian min lo ena ke chu ka lom ve lo ti in a phun sap thlathum don chu kan tang ta reng mai kan chuak hnai ti thu chan te ka shil chuan an phur hlom ve khopa a chen chuan chaina chu an kal non ngam to lo thu an soya a chen chuan hei lo kong danga lo oma ka trai le thawang ti ti an om boka ke pon trai le nge chu ka du endi chuan min lo kau sangin voin chu khoya emo shwai che ka du a ati chuan mak ti dewin ke ena engtin an phal do nem ni khoya ti in ka zon ngal mol mola ani chu anui mai hei nang hi min ti der chiang jil tang lai chwa puyan phal sak chi ka ring lo shim shim ti in ka changa ani chuan vain thak la bol lo pai tura ge tan hon ralin kan chhuak don ya ati pu in afiam thuwa ngain kala oi sak du lo fawa min en vungvungin in thak lo mai ro ti po khani tha tho ti in anui suka ka in ena summer kor fal khup khu ka ha a ka sandal ka bun buka ka zui ve mai buk kan chhuak tak tak min shwai chhuak tak tak muli ka hui let le chin ge duty po chuan chen chu chung hian ba na lo vai lo lawa khonge min shwai don ti a ka zo chuan ishamayang atia gate pia dewa an garage lian puya chuan kalin bike nal zet mai bula chuan dingin helmet khum pa molmol chung chuan ka helmet tur min ron pi a ka en vungvung lai chuan min lak sak le in min ron khum tira sui tur po ka shilo ka thil ton mek hi mu mangani empty velani ka lo ngai to chu ka helmet khum lai ron tuk riker ker chung chuan I chuang don nge iding nileng don ti in min zo ta man hmo deuh chuan ka chuang ve thwaya nang hi engi umjia khuge kan kal don ti in ka zot le a ani chuan mun nam dewa ati le ringot atlan chuak zui maya kan hoi kwal vel chuan building moi le lian tak tak kara min tlan pui zelin mo lian tak hnuaya chuan atlan lut ta a oi garage lo ni rengin elevator a min chuan pui le in floor 8 a met takewa kan chuk cha chu mi an lo umnol thum hno dora min lu puin dora thokte ho chuan min lo bisok suka engi an soila chu ka shedir book si lo endi chu ka ve en le china ala ti ti tuina samai book si abyak nu la chu a mel thajek le ngal chutna ka mu ve le chuan ka va thuwata hoi kwal vel pa chuan ka phun na nu a helaya te min shwaya kormin le sakato mem monili he pa pui reu hi nge abyal nu min mel sha ti ratum jokli tia ka lo phun na nu lai chuan endi ali a me chebyak lai chu nui varvar chunga kalama lo phe pa hian a kutaron phar chuaka India farnu juan kanya ti in minron chibaya ke chu ka ti lai mekin jina ka sha chi alom ti in anui varvar ka ku chu hum nget sawa he hi ka duranya I du du thlang ro ka lo present ang che ka unaw pa chan thata gi ni ti ka lo sha a me che chana nei ka voi kha sha na anya I du ber hi lo thlang to bro o nge ka thlan pu yang che ti in min zot li a itilom om viau na in angai lovania ti in ka lo nar ve tang tanga ma se min hon tir nge dum ve tlat si Kurfal pali vel min than sakin hak chin na ruma min shwaya ka ha ka piang chu ivan in me tak ti in thla min lo lak sak zel le ngala ka du lo chungin akor min than sakhau chu min phun saka endi aba jum lama kal hlan chuan I hosan hun chuan ka unaw pa hi alunga van leng don tak angai ngo tang che local le nge nge ro o ti in min shil rama ti chuan kan kal santa ani inga tinge heta min shwaya anwam lo e kurla chu min pe cheu le ngala ka ti a ani chuan iwan ni hle mai ke chu dora ne chang engma po min la present ve lawanya atia anui mai mai le ngala enge mo ashat ni ani pui hian abel nu angin min lo su yem mo ni le te ka ngai tua abai ka buk chuan chuang le in min lo ka ro atia ke ya tla khlau chuan ka vakwa ve maya angoi wangwang nu chuan endi chuan jina ilaka feelings ka nei ti ta ila min kom do to lo pha ngem
ti in min zo thu ta ka in ngai to awang wang nu chuan kum du e ka sha chele ka ta na thil min ti sak zong zong wang ringot po hian ka lom lutuk ti in ka changa angoi renga kan tlan le nu chuan kan tan na mun kan lo thleng ta der mai ka kuta run wanin jina ti in ka mita tak enin hi lo shereng ro khoi mana po omla ni hui ji zayo de zinli wo ai ni ti in asoili a ke a zia chete lo chuan ziak chuak ro engtinge khatyang te ka chin chha thiang ti in ka mil rana ron nui chuak hokin mi thu tak ve lai lai ya i ti hau zo vek ti in anui hwa hwa ka chian ti omna ka vathen phei chuan khoi hmuna nge min shwai ti sha chak tak hian min ron bor sup sup hloma ka shil zo chuan u gracie chuan naktu ka min chwa do nan tia a ron ti thuta kan Israel dwal mai ka chak rwal rwalin ka hupur nd hi ka ngai don lu tuklat athil min shil te kha engi ani shi thiam lo ma ila ke chuan ka thinlung le ti tak zetin ka ngai na in ka du'a ma se khwanu hian min sui zom ve hi ka ring phalo shim shim kan tan arem ve hi ka ring phak lo a swang to lo lo ka du'a ma se ka thinlung kil khatami chuan a swang to thau si be se lo tur ka be se nge thil thleng ngai lo tur hi thleng turin ka du ti po ka she thiam to lo jingkho alo war chuan chanti ho chu an phur em ema mi pa ho chu an phone an shen sakte semin sipai trak pahni chuan an phur chhuaka ke ni mei chi ho chu kan tam tham deuh boka group lia min chenin kan phone cheu chu min pe a ma se pon lam kan thlen hnuwa chau phone chu kan on thei thu min shila ti chuan traka chuan kan chuang ve ta endia chu ka zonga ka hoi kwal ngel pu in ka mu zo hau lo lungnur taka ka din lai chuan enge mokhai chung hian a ron tlan pheya kan chuan na traka chuan ron lon ve in athil ken chu min pe a ka ku chu hum wang in ka ngai don lu tok che jina lokir le nge ro ti in ramri kan thlen thleng chuan ka ku chu a hum renga ramri kan thlen chuan midang an chuk zauta mo ti a ron gun hniamin ka biang ton tona wanin a hmui chuan ka chala ron fo wangwanga he thu hi a soibuk I'll be marking every day on the calendar to keep a check for how long. I can wait for your return. So please don't take too long to come back. Ti in. Ti chuan ramri chu kanin hotela kan luta. Endi athil min pe ka hun chuan zungbun moi takle chi aloketa AJ ti om hi alo ni a. Kan chwa dun ni a anawin kan shat lawa lo lak ni om tak thala ka ombuk. Kan en chuan hei chu da chat lo phalji po ni lo shim ti in ka kwa wangwanga. Anung lam ke en le chuan WeChat ID le call theina number hi alo oma chuan min chwa pui ni a athil soi ziaka da tura ka ti kha Google Translate tura kan en nak chuan he thu hi alo ni a ka thinlunga I cham reng tu ang ka mangai che ti hi alo ni a ka mi tui lo tla in ka local le nge yang en di zo min lang khak ringang che kong dang zo pu ngai se ka local le anga khwanun kan tan kong min hon sak ve ti ani ngai chuan ka lo kir le ang ti in ka in tiam bok Yangguna kan agency te bia in hotela kan thlen tu te kan shil zongzonga ani chuan lo omru lo ka local mek lo hadam ro ti in min shila tan in kan tan lai khan in bal min phal sak lawa ni lawa ma se in bal don khan awal aw ema wanga in bal she kha antama ma se ke chu endi zara bedroom nam taka te ka in bal thei pha china ma se we khat kha chu chan te kara ka in bal ve angai si kha ti sar le book sar nian ka wa in bal ve to pa fai chu har ve khop mai in thak turin kol pon fe nang hi mi chuan an mang maya ke chu ka thiam ve theilo ka buai ka ha chin ama pu in kan nu te khan in bal pui ve chin ro min ti a kan ti ve china e ka sima ka in thak lak lo lain ka kol fen in bal pui chu ka thlau pe ka hui hama ka zaka sin mi fa te hi enge mo hi an thiama lo ti than lo phei chuan ha thak ril ru ha na hlirani sarjoni ti an lo thlen chuan kan kong kan thla ka ngaya la su lama tang kan kalangai le lam kha chu a him lo emai an strict ri boxi ati a ke chuan kong ngai atanga kal nun chu a him lo wem ni ka ti a man non le sa ke chak chang nang hi min lo ti sap sapa min chai ngal jam hloma man chu ka du kher lo ma se sar la su lama tang chuan a him bik chuanga mi ti a ka zo chuan hime in passport mangin visa ni somvel in la anga in kalbo to mai do na lom bai pui to cheupo anom sa vek to ti in min shila oi ne lo min vok te phur to lo sham se o sar ka pe to lo in vok te phur ka chu o ti in ka phun chiama a shi om zia ha hi pin ka chan te nan lo soi ve sap sap buk a top ta angai nom lo po ani mai thei ma se he hi ka thil to na ni a ka lo ser ve du cheu wanga zia ka ni ka lo me atya ni hi Ziaktu nu in